movie in chan na chuan nula mel thatak mai chan sa chu lo langin ani chu an in lama ho turin thlona a chuang meka abung ro hon tur chu atam ema wangin ada na vel chu atot hle a ama po chuan ada hlei theilawani a chutna chunga compartment ada mai an tum chu atot dewa wanga abuai lai chuan flight attendant pakhat chuan ron mu in aron pui vata chutia a suitcase an choi lai chuan a mel shat pakhat chu a thlona chuan meka mu chuan mak ati in azak rule a chupa chu tudang ni lovin angai zong hlui alo ni rang mai thlona chumfel nu chuan sha chuan an in lam chu apan ngala ani chu apa dam lo na wanga lo ho ani a ina thlenrual chuan apa chuan lung oi lo se talo hawin a ho khata wang chuan alo lom lo hle a boina dang chwa ma chuan shashai chuan apa lam chu ngoi rengin apana apa hna chuan damdo in lampan wata thattur thu ashila apa ni nan biak zo chuan aruma hadam tura alu chuan abung ro hlui vel en kwala ta chuan cd ada that chu mu chhuakin thlona bial pahlui a mu chu a she chhuak ngal warwara kumsang ni panga thil thlengte angai toileta chu high school a culture tirni in atan chuan hun poimo takani an in chu chwa sanin a school du peralu tur chuan akala achung ten an thla fel nu chuan an omna tur apan lain zirlai pakhat alu thi hnuang hian aruma pan na lama chuan atoka engma po soilem lovin shashai chuan ashuk na tur ape a ani po chuan ngoi renga lo banin akal san le ngal chu abial palhui ne na anin ton masak berna ani andorm en kol tu chuan omna tur lama chuan shwain a omna tur an lu chu a hlim hle a room chu lian lo ma se chu school a lu the ringot po chu atan chuan a du thu sam ati hlotling ang mai ani a room te chu ti fain a thil nei te a rem kwal nu chuan a school form thar chu hak chin an tuma ma se ein thlak don lai tak chuan mi an lo lu thut maya chu pa chu ti pal thil thua lo lut ni lovin an school security guard te atanga birung na zong lo tlan chia alo ni a shashai chuan boina ato hlawa wangin chupa chu aruma chuan akal sana ani chu ei tur ngei tua chwa san jok atum ta a hol lama pan lai chuan anzir tir tu atok thut maya ani chuan arum chu amu hlawa wangin alet le a ani chu lom to lo emo ati lai chuan alo biru renga ta chuan an mingte in shilin ani chu liran ania liran chuan shasha chu an biak vel chuan shashai chu alo tim dewa ma se liran chuan workman pe in a signature tel thabok atira chuan du lo viau ma se liran chuan apelui tlata chuan pahnia bultran na chu ani school an tran nu chuan shashai chu thingtlang a se lian ani wangin an zirlaya chuan harsana tam tak nain sheom ati thin hle a an khwa a chuan a thiam pol ni ma se high school an kalchia chu azirlai puite chu an lo thiam hle maya zirna lama po harsana ato lain thingtlang mi ani wang chuan atan chuan chan siam chu a harsa le zwalani zan khat chu na sataka ro asur lai chuan an dorm chu chwa sanin kongpuya chuan atei mai maya ari ro hana te chok tur chuan kongpuya ro asur hnuaya chuan hlim takin alam vela arukin liran chuan kongsira tang chuan hlim takin alo thlir ve reng bok liran chu dor chunga omin ani chu vabia katuma ava pan nei chuan shashai chuan hnualti a hmu thei ngala ama ti hlimna na chok phurin shashai po chu a hlim ve theita dewa apui thei ani ti lan tirnan a phone number chu shashai a pebok atuka chuan shashai chuan boina danga tok le ta an classmate me che pakhat lar ve tak mai cc chuan shashai chu liran a workman ruwa apua cc chuan liran chu lo ngai zong ru hle thina lo ni a liran ero chuan ani chu du lovin shashai chu angai sakzo kani chumi awang chuan shashai chu apu chhia alo nia an classmate dang zong te chuan nui so in ruk ruwa shashai chu an chua chuta chuan shashai po chuan engma soi theilovin an pu na chu apom maya an class atang chuan trap chunga tlan chuakin liran chu bia katum ngal boka reilote a chuan liran chu shashai shwai turin aron thleng thwaya museum a ashwaya chu hmuna chuan liran chu anwal changin a local fo thin ta chuan shashai po chu hnem tuma shwaya ni
liran chuan acha chana zo chuan sisi chuan do ta puin liran ange in athil pek chu aruk anga apuan zar thu asoya liran chuan thudik soi ve in wakmena pek chu sisi ta ni thu asoya chu thu a shiat ve le chuan shashai chu alom lo hle a ngaidam dilnan liran a chuan shashai chu western restaurant a thil ei turin a shwaya ani la chu thingtlang atang local ve mai ani wang chuan alo lom na samaya chul an nei masak bera chuan an in lama shashai chu a hoa ma se anu le pate chuan an ngai sak lo hle in a sha a anau chu anu phei chuan a ngai sak zwal bi khle in a shebok chol a man zo chuan a zirna lama let le in adom chu apan le ta a alo thlen nu rei lo te a chuan liran chuan shashai chu vura in fiam pui turin a shwai chhuaka ma se shashai omdan chu adang hle a hlim lo mel hle mai baka liran alaka chuan a in la sang hle a liran chuan a chan a zo chuan shashai chuan shom ti tak chungin khopuya chuan le khazir tur chawalo kal thu le ani chu hnai lo adu thu a shila a soi zo nu chuan liran chu a thin rim hle a chumi zana tang chuan anin karpo adang ta deu ani jing kha chu skula chuan mei che mel thatak mai jingyan chu shasha chu a birthday lomna akal ve turin aron soma ani chuan chansiam na hun tha ngain a somna chu alo o ve maya azana birthday lomna an kal chuan liran anen chuan in huma se an in belem lova sisi po om ve in shasha chu zakta ka siam tumin ma ala leta a shashai thil pek lo ken chula chhuakin mi hmuwa chuan alemani thu asoya azakti a hmu chuan liran a chulo in rol vatin sisi chu a thin rim zwal hle a engwangin nge ani ang thingtlang nula mai mai angai zon du ti alo zot ve thung rin lo tak mai in shashai chuan liran a chu kain anin ngai zong ani ti a soirwal chuan birthday party chu an chwa san dun ngala pon lama chuan vura lo tlana samaya shashai chu in sum lawin atrap ta zoi zoi mai ama chu a in sitin a zakhle a liran a chuan lo hnemin chumi zan chuan an pahnih chuan in hong takin an ti dun le theita ani shashai chuan midang hausa tak tak kara chuan azam thin hle a liran a chuan tu po in harsana shang an nei thu le ama ngei po chu hausa tak chung kwa seilian ni ma se boina an to ve chin thu asoya adu du nei theima se liran a chu akhwa har chin hle a anu a chan to chulo ni in apa nen chuan anin mil lo hle boka ma se aledam ve awang chuan alom hle thung chumi zan chuan anin karpo a thale in anin shathiam ton tha hle ani hun chu anga ya kir le in shashai chu apa nen dam do ina an kala an test na result te an shat nu chuan taxi in lam chu an pan ngala an ho ko nga chuan anu chu phunin khopuya hlo thave tok tak shasha ina nei chunga karan nei lo chu alung oi lo hle a chutia anuina soi chuak ta chu shashai chuan a unau pa chu shwain kar en tur chuan an chuak duna tumlo tak mein liran anen chuan anin muthuta anin mu chu shashai alom lo hle a liran ala chuan kar chu alei theilo arin thu alo shil kher bok nen chumi zan vek chuan a unau pa chuan shashai chu liran a chuan pona a nga reng thu a shila anin ton le na chuan an hun kal to a an hlimlai te chu aron sha thar tir le a abikin sangni paruka annun dante an chui kira chuti lai chuan dorma pai papu awangin an chhuat te chu a hu feka anom jok nan ti in liran a chuan shashai chu hotel a riak turin a soma hotel a chuan cc chuan an pahnih chuan mu in arukin thla alak saka chumi zan chuan room khata riak dunin an malam huna an thil ti dule an du thu samte anin shil ton bok ani thil tam tak soi dunin an omna lai tang chuan khopui moi tak mai chu an thlir duna shashai tan chuan anuna thil thleng du om ber ani hialang ma se chu zan chu an tan chuan an pahnia an om dun thei top zan ber alo ni tarang mai atu ka chuan office a kau an ni a cc chuan liran nena hotel an thalak chu alo the lu thi alo ni a
thil thlenga wanga shashai chungte an za ema wang chuan shashai chu an khua skula chuan chunzom tura ti in shashai chu khopuya zirna a chunzoma wang chuan boina siam tu maya an chwa bok ani an khua skula kalni masabera chuan mi zongzong mai chuan a chungchang chu soin liran nen chuan engemo an ti angin athanga atan chuan shat nuam lo veu ma se shashai chuan a heider lui tlata school bana chuan liran chunga idam dil tura lo kalin a thil tum ti chetu ani thu aron shila atira chuan shashai chu thinrimin liran chu biak po ri lo adua asoi turte asoi zo hnu chuan shashai chu a tap chuaka liran thu soi chu do tani lo ti a shat wangani liran a po chuan boina atok ve ti a shata wang chuan an panhi chuan thu thlok na siamin an thil tumte ti hlotlin nge chu an tumta zoka ina ho hnu chuan shashai chuan a chungte bula chuan thatakin thil thendan te chu a shila an shat anga awm lo thule thalak te po kha an classmate ti ani thute a shil tel boka exam nei tura apa sani nga chuan a chungte chu a school hluya kaltir le turin angen bok ani alo intiam ange in shashai chu an exam na a chuan mark musang berin an school hluya chuan alet le theipha a cc chuan alo let le ti asia chuan ti mual phaule atum na sa hle a ma se tuna chuan shashai po ain thlak danglam veta ngoi reng ai chuan ti let vezel atum ta zoka athil lo ton to chu ama ti chak tuwa mangin an graduate ma chuan shashai chuan na satakin lekha azira liran nen po an in bezeu zeu chau ani ni khat chu shashai te homeroom teacher chuan shashai chu kawin singapore le khazir theinan scholarship adon thei thu ashila ma se a graduate nuwa kumruk chung singapore chuan na thoa ngai thu ashil bok shashai chuan rirusia mai harati awangin lirana chu zo masak phot adua ma se lirana chu apu dam lo boy puya alo boy lai tak alo ni nen ti chuan achung te chu ronin achung te chuan lo lom pui ain athu soi chu an lo hnial ta zo khlova anu chuan meichha chu jirsan angai lo thu alo shil chu tianga kal ai chuan anau chu in lamale khazir tir turin adu zoka shashai chu athin rim hle a anu chuan anawa ngai sak zo ka wangtele ani chu azirna mai po ni lo athil tumpo angai sak lo awang chuan aril ru ana hle a anu la chu thin rimzualin shashai le khazirna do kan te chu pai hnokin moi lo takin a chezuya chu tianga hmu chuan shashai po chu aril ru ana in a trap zoi zoi bok ani hunakal zela lirana pu chu amboral ta hla umaya an vuina a chuan shashai po akal ve a anu ti dan te chu lirana shil chak veu ma se aril runa hmu chuan angoi bo pui ta zoka anuwa chuan lirana chuan shashai chu nunji hmuna holiday mang turin a shwaya amunte an fangkwala reilo te chung chu an sheomna te po an theinghil duna longa an chuan lai chuan liran chuan shashai chu mundanga le khazir theina anei thu chu a shat to thu asoi chuaka akal tur chu poitilo ma se ama nge in a shil lo chu nuam lo ati thu lirana chuan asoi chuak bok lirana chuan shashai tan chuan apoi mo tok lo hle a ain ngaya shashai chuan engemo lo soitum ve ma se lirana chuan akal tur chu ui viau ma se athil tum te ti hlotling nge tura adu thu a shil bok ani atopa chuan in tong trai sakin an hmu lo lama po pathian chuan in lo veng zel turin an in thla dun ta ani tun huna ero chuan khopui chu lirana le shashai chuan fangkwal velin an thil ti le an hun man dan te chu an soiduna atuka chuan shashai te chung chuan apa result chu zo chiang turin damdo in lam an pana rin lo tak mein apa chu thin cancer alo ni renga arang lama thin pe tu tur an mamo ngal thu an shil bok shashai chu athu sha chuan a thong hle a omdana ron hmu chuan lirana chuan ron pan ngalin shashai chu engma soipui lovin akwa ta vong ani an mamo lai tak mei chuan lirana chuan shashai chu apa thian pa amel sha tir thei thu ashila ani chuan hospital changlung tak alo neya
lirana puina chuan damdo in chu lutin shashai pa po chu thin pe thei tur chuan ol sam takin an muta a shashai chu lirana chunga chuan thin lung takin alom hle a chumi zan chuan shashai le lirana chuan anril ruput mangte anin shil tona in puiton zelan in tiam thu anin shil bok ani atuka chuan apa chuan shashai chu a hlim to empty zotin hunkal to a anlo en kolna chu a thatok lawani ti le adu ang taka adu thu sam thleng tura anlo be pui lo chu a in chhir thu te a soi chhuaka a hnu rei lo te a chuan shashai pa chu a boral tamaya shashai chu Singapore lampan le tura ain buat sei lai chuan anaw chuan arin lo tak main anu chuan a chuan thin thu te a shila Singapore lam chan chin te anga event reng thu le shashai chungchanga thuzia kom te chu alo da khom thin thu a shil bok chu tyang thil shashai na mu chuan anu chuan angai twa hle ti a she thiam theya alo en kol thin dan chu a hun lain she om deuh ma se atana mason na le chakna petu alo ni zoka airport lam apan ma chuan liran nen thil an ei duna liran a chuan thalhel viau ma se atum te ti hlo tling tura akalangai ti a she thiama alo nga reng tur thu in atiam bok China alo let le vele shwai tura alo hma tur thu a soi bok ani huna kal zela shashai chuan liran ne na hunan mandun to na te chu ngai to letin alunga lengin thil dang reng reng angai to theilawa akal bo san le chu in thiam lovin thuthlok na siamin liran bul om tur chuan China let le chu atumta a China alo thlen chuan liran po chuan alo in tiam ang nge in shashai chu airport a alo hmuaka liran a chuan engwanga lo let le thwai nge ni ti azo chuan shashai chuan atel lawa malampan adu lo thu in a changa atopa chuan in kalsan le to ngai lo tura thutiamin hlim takin anom dunta ani